No solo se Aldev. Vek turin min tia. Zokin buanin song la khoma. Lalfa panau pang. Ni se thiam ru lalpa. Hey, engoni. Ram mangai na wang zong ni lo. Kan film kur thiam wang. Zong ngai don ni. Bala la hin nena chang. Om le. En tia be nge mo tom. Ative thering alo. Se heti zati kam mo. Hey kam mo. Shi khang se bai ha ka du. Soi ve the tho lo. Takin bahubali khap nang ni hian fing thia pa. Tu ifa pange hin elal mahis mati lal thar chu. Telve turchen ye bahu nang po hian soi pan pevek boxia chu balal defle fe zong zong thiam thei tha tha nga tin nge I do ve theng man ro thatel lovin eng che an nei ve lova atha engma sem man ro tha bahu idan hi kalom lawani I chungan thil ti mahis mati ang chu thei top chu hun hian ni e hun tha chu tun hunal ram in chan the in bahu bara sa cha lo peng chu sipai in pa te hi lal Yeah. Ni wa thu soi chu dik chia ni. Lal Hian ron re lang. He mahis mati. Zo chuan. Kalkia lu la them. Kan na om ha thenga. Chang hin lo tur zo pot. Hein do not. Chalu tu. chak nan chuan. An lalpa lu laks ni. Chu hun chau chu to kan. Chu hun chu to kan tan nan chun mo kan u. chan ve lai an Nena alo bir adar card tura in siam rim nan lo belet thu tanga twinkle kia chu an be chang ve ve in sipai hian an umna lal fa pa te pan hi be boy lai chuan chutia kan in hewan tal boy don an sak chuan sipai ani bera thi man ngai don ani tulu ber so kan tha ban kalki sipai ho dar kar khat chung chu ma se chunge yanga ar khat ve chu kan dang thei sipai ho chu dar kar chungan mangin pole siam theng mo kan man ru on pan dona irin malaman khate chu kalma sakti ki hian a sipai then khdanin kal thil kan hriat ru ka be bokang ke in sipai then khanan chimlam panga toin Ma tangin kan be don ani. Chen khaten en marla ke in sipai kanga na sipai ka da khat vek asir ton ton kongka kan siamanga thir helai taka hian ka mamong lal no mi sanga pai engzat ni ma mo ang tur hian sipai te heta do dang khom mel ma sip katapa lai kong chia hi oma hel lut tur hianin kandal ram phalna ka pengal boke ka ti rewa ne ke chu tha se ngai mi lovang ala po chuan kala ke ngai lo ni chuan mo tu man ana ti Mo tin he thenga. En ting e fake ne lo. Chu tiang eng ma. I rung tan ne bruto. Fake. kai don ani fei kan mang tang nge niang le engtia ti ching kan nei tlem si a ne thei turin sipai ma se an ni dona chu kan ven hi manga kan ram hi thei top
ni mai sam takin alat olam hi chu herat lang vai chuan ge sampal tu mà kan hlau đầu tu tu mà hay làm sao mình đâu tu đến đây